Sinin chan na chuan vurt la hnuaiah hian hmeichhe pakhat sonia ret chu lo dingin khwanu ruat hi enge ani mi hausa te infiam kwalna mai kan nia tia in ngai to in kol chu a hmang zuya lelama mi chu Mr. Queen tia kawin katlome khonga yin min kalti ro ti in nge na ma se Mr. Queen chuan ka du chu ishat kha lo ti in sonia chuan ka taksa ni lom ni a tha e nei ro ti in Duhthlan tura nei lo wang chuan she tak chungin a soya Mr. Queen chuan address shilin kalngal tur chuan a ti a nakina chuan Mr. Queen in chu thlengin indor na siama du thu a soi chuan Mr. Queen chuan in ngai to nan ni sompo a ngai lo kha lo ti in si na in thlaka sonia chu night club a thok ni in Queen chuan a meichhe ani tura somin a taksa a number lo pe a in ngai to tur hian a lo shil tun hun lo lang le in sonia chuan a ril ru chuan ni e ka na ka chante anwa in anbo vek la fesa in tur ka sem ringota tuna ka tal chuak thei to lawa tia ngai to in Queen ne na chuan thil pakhat cha ka du khalai mun kha min chwa san tir ro a ti chuan Queen chuan potna in a kor phel tur chuan a shila sonia chuan mong changa a kor phelin thil pakhat le na ka zon na kong min dal to lo theya ngem a ti le chuan Mr. Queen chu lo nu yin chu tiang ngai lo zan ina min ti lom chuan na chu ka peyang che ti in sonia chu a potna ya min shil te an khoi to che em a ti chuan sonia chuan tu manan la khoi lo thu le a ma sabirani tur thu chuan a chang Mr. Queen chuan pu tinga reu si a kalo ngai to do nia ti ya ki sa tum chuan sonia chuan zan in chu ita vek kani a ti chuan Queen chuan a kor phel chhun som tur chuan a shil le sonia in mong changa a kor phel zo chuan Mr. Queen chuan khumlama pom phein sonia chuan a she mel le a Mr. Queen chuan nom ti mel taka om tura shilin an mudun zui ta bok anuwa chuan sonia chuan engtikangi na chu ka chan theyang ti in na zota Mr. Queen chuan hlola ki man mo le mai a ti chuan sonia chuan I du I mu to ni lom ni a lo ti Mr. Queen chu noi sukin ni e ma se a phurom lo tlat thil ka zirti rang che khum chunga mi pathu soi chu rin lo tur a ti chuan sonia chu lung oi lowin bena tuma Mr. Queen chuan a kut chu lo man sakin tu man ka ma a kutan lek ngam hleinem a ti le sonia chu tal chu atuma khongai kal don a ti chuan sonia chuan ka hodon I thuwa iding lawa a lo ti Mr. Queen chuan tinge I man mo viau meichia hi rim chang man ka du lo nak to ka karwalin nai thokang ma se zan in chu ka hun hlut takin min man ti ro mamoi nei phot chwa miron pan theyang ale ta tan zan yom thungang ati chuan sonia pon lo pomin Mr. Queen chuan puana in khu in zan hun chu an mangdun le tabok ato zinga chan sonia chu tho atuma maste Mr. Queen chuan lo kwa betlatin a chet na lama Queen lo har chuan kwai herin case chu atum le a ma se sonia chuan kanin rem siam na ka ti hloting to ti in lo dang Mr. Queen chuan va in boala tuk chuan ei zuwa office lam kan pan don nia ti in a shila sonia po in boal tura thawin khuma chuan zan lam an chet na nu ma lang chu Mr. Queen chuan en renga sonia in thil soya tum lai chuan tong lo tura ti in minute som ni anei thu a shila sonia po man mo takin akal tanga la Mr. Queen chuan aril ru chuan tu mala khoilo ani tak tak ani hi ati sep company an thlen chuan lefa chuan ding dunin Mr. Queen chuan hetiang hian ni zan khan izamia lo ti in a chhaya office chu lu chhawin an department omna tura zo chuan sonia chuan design lam ti in lo changa chuta Mr. Queen noya thok feria ne na chuan lo bai pui tur chuan shilin akal san zui Freya chuan sonia chu angai nat lo mel le a sonia chu a chut na tur lama shwain na thok dang ho ne na chuan
invain kan department na interview tel lawa CEO in abi ka alo shwai hi melsha ju ahne na chang hian zirtura omania tikherin akal sanzuya na thokte chuan sonia chu lo mel thapin chen kha chuan tu emo chu a thik thu a chetlat mai tu emo in boss hi alo hnaya piangin Miss Gray hi ti hian a oma a phur omdon hle mai an lo ti zuya sonia chu reipo a thutma in a oma nuam lo riawa a bulami te hne na chuan hospital kalangai thu le Miss Gray lo shil mai tur chuan shilin akal ta nga la hospital a thlen chuan nurse chuan khongai belpa avoi khatna a intima ma a ti in hadam taka om tur a shilin akal sana zana chuan Mr. Queen chuan lo ngakin ini khatna a nei chol nga lamo alo ti chuan sonia chuan emergency a nei thu chuan a changa Mr. Queen chuan tinge ka koli chan lo ti le in sonia chuan silena ada thu a soile Mr. Queen chu thohokin karalu tur chuan a shila sonia chuan ankal na tur zo chuan la face ati chuan sonia chuan kakal don lo ati mak Mr. Queen chu nui sukin tinge iklan hlui mui hlau dewem ni ati chuan sonia chuan tu ma klein ka nei lo alo ti a Mr. Queen chuan oi lo lutukin lo nui suk sonia chuan tuna shi chuan ina ho ka du ti ina kala mase Mr. Queen chuan mipa engzat ngei ompui ti ina zot sonia chu hoile tin nangma chau ti ina lo changa Mr. Queen chuan I thu soi hi engchia nge thudik ti in sonia chu kar lama apota sonia chuan thinrim tak chuan engthil nge ti itum ati a Mr. Queen chuan I chen na ka sia a nge ni a kal chawin inu ka ti ti puido nem ni ti ya anui suk chuan kar kong khar chu a hon sak le sonia chuan Duhthlan tur nei lo wang chuan du lo chungin a chhuluta Queen chuan hanin ente thui oi hle mai a chalu tuk ti in la face lam chu an pana an thlen chuan a thian te chuan Mr. Queen itlaya an lo ti Mr. Queen chuan sonia chu ko in tu emulam ka nga ya ati chuan a thian pa chuan I du zongi mumo ka shat nu va angve alo ti chuan Mr. Queen chuan nia heta hian a thok china ti in alo chang a thian pa chu lo nuin Queen chuan sonia chu melin ani hian a buk to che empty a zo chuan sonia chuan voi khat vel chu ani mai thei ti ya lo chan chuan Mr. Queen lung oi lo chuan a that chu ti in a thian pa lama chuan sonia chu nem phein zan ina a voi ni nan ani mai a ti khera klapa meche pakhat chu anin kara chuan ron chu ngalin Mr. Queen chu zuron intir vela sonia in engtin ma ati lo wang chuan Queen chuan Miss Red I inve don lo chuan minzai sakla ti le kherin mic chu ape a sonia po thiam taka zai ngal mayin chutia a zai lai chuan pon kongka a chuan mi pakhat hian lo thlir renga a hmu chuan mic thlawin atlan chuak ngala Jaden tia auzuin azong kwal ngal mi pakhat local chu Jaden emoti in avwana sinin thlakin Jaden chu an school kallaya abial pa ni in Jaden chuan anupui tur ani thote asoya chutia avon pa chuan amizon lo ni lo wang chuan thu pha chu achoi le Jaden ka muswalem ni ibor la changkhan she umin hun ka manga ti in a chapa chutia a chalai chuan Mr. Queen chu lo chuakin secret zupa hian sonia chu alo thlira chuta sonia chu pot tholopin room lama chuan a shwai ngala a chante chuan Mr. Queen omdan an hmu chuan shethiam ngalin kan lo va chuak ange ti in an vai chuan an chuak ta ngal sonia chuan engthil ngei du ti ya zo chuan Mr. Queen chuan tunge va hmu kha ti in lo zot leta sonia chuan helai hi anin omlu tuka borak thianghlim dong turin ka chhuak ani kha ati chuan Mr. Queen chu nuin sonia do ti soi alo ti sonia chuan Mr. Queen kanin rem siam na atop to ati chuan Mr. Queen chu nuin kein ka du tok ma chu mi padagin an khoi tur che ani lo ngai to po ngai to suang che ani lo chuan in pahni in meidi la kanor liamang che u ati a sonia chuan lo bai su ati chuan Mr. Queen chuan
min ma moto lo I ring chia mo ti ya zo tin Sonia chuan chang lowin a chua sana step a kal lai chuan tu swalin a kuta tipila Mr. Queen bok chuan boy pui le in Sonia chu ala lu lu lui tlata Mr. Queen chuan hospital a shwain a hliam ti fai sak tur chuan a shil nga la nurse in dam doi hnoi sak lai chuan Sonia chuan a bed sha dam do in minga mu chuan Jaden thi na hmun dam do in ani ti sha chhuakin chap chung chuan helaya hian ka om du lo ti in tlan chhuah chu atum nga la Mr. Queen chuan eng thil ngei ti in lo dan chuan Sonia che boy chuan Mr. Queen ban chu a se sak ta waka Mr. Queen chuan thla hlokin Sonia chu dokan hmora ain tau ta chora apum do ma chu in ameng arwaya Mr. Queen thinrim chuan zan in chu in boy puyang che tiya chu atum chuan Sonia chuan akuta wanin min kal san su Jaden ti in khur chung chuan a nge na Mr. Queen chuan lung oi vak lo chung chuan thu hniamin kan ho don nia tiya kai thawin akwa ta hle hle a in an ho chuan Sonia kut pem chu doctor in tuam sakin Sonia chu amu hila doctor chuan pem ringot ania ama pon ka shillok chekha in fiamna a hian chenali tuksu ati chuan Mr. Queen chuan Sonia pumso na chu khoin thila tawalom imita delem ni ati a Sonia chu na ti in lo ner soka doctor chuan acha ang lungai su lo ti in Mr. Queen chuan damdoi da akal tur chuan ati nga la doctor chuan taka zan in chu hadam ti rang che chena salituk su ang che ti zau in Mr. Queen chuan chuak ngal tur chuan lo shil zui le anuwa chuan Sonia mu hil chu Mr. Queen chuan ko in Sonia chongwai chuan Jaden ming chu alam ri le a Mr. Rin chu ril runa in zalo tak chuan anui ta ringot chuta Sonia chu rekin ka khumai omla yin ni padang ming ilama mo miah a min nga yem ni ti in Sonia kutman kopin ani kha ex ani ti ro kata chau ini turani mi padang I hmangaih thiang lo ati a Sonia chuan Jaden chu kami pa hmangaih ani ti ya alo chan le chuan Mr. Queen chuan I hwai sen hle mai ti in a tho sana kol hmangin chui chhuak tur chuan a shil zui ngal ato zinga chuan a secretary chuan Jaden chanchin chu shilin Jaden chu fourth crop ro chun tu tur ni in famal ani a kumlikal ta khan company akuta da ani ma in aboral thuta ti in Jaden thalak chu ape a thudon danin ni som nuwa fourth crop and call turin aron le tur thu a shil le a Mr. Queen chuan Mercy Hospital thil thleng zot fia tur chuan a tile secretary chhuapa chuan Freya kha lo lut ve che in a thil ken le Jaden thalak chu amel pa zawa Mr. Queen chuan engei lo ti ngalin Freya chuan documents sign tur lo ken thu soin file a pe ngala Mr. Queen in file en pa chuan a le peka chuan nangma pon I boy pui theya local boy kher to su ati a chuti lai chuan Sonia chu lo chhuakin Freya in a hmu chuan Sonia sha tur kher chuan Mr. Queen chu tiang khop chuan mingring zawa mo ati a Mr. Queen chuan te reng mai nang chau hi kabul na ya me che zeile natlin berini ati chuan Sonia chuan aril ru in ke chu imut pui tur me chia chau kani a alo ti sepa a chwa don chuan Mr. Queen chuan akal na tura zota Sonia chuan ka ho don tia changin Mr. Queen chuan driverin a thla don chania ati chuan Sonia chuan angai lo taxi kalamayang tia hnialin a chhuak zuya company lo langin Freya chuan vo in tlaya Ford Cropston press conference sa ro khom tu tur puan na an nei don thu a puan chuan Sonia chuan Ford Crops mo ti in makti tak chuan a zota Freya chuan oni e ro khom tu chun Jaden in CEO ni na a chel don ti ya soi chuan Sonia chuan aril ru in Jaden nangma emni ilada memni ti in man mo tak chuan atlan chuak ta ngala press conference chu nein Jaden chuan in mel shat tirna anei lai chuan Freya chuan Mr. Queen ne na chuan hetiang event ni ingai na si lawa I local ka ring mya lawa alo ti Mr. Queen chu nui sukin
Ford Crop CEO thar mu ka du'a ti in a changa Freya chuan Ford Crop in press conference nei don ti sonia in a shat khan tunge ti min zota Jaden ming kalam ral khan mil dang vekin atlan chuak nga la ati chuan Mr. Queen chu dingin conference na chu a chwa san nga la Anuwa conference an nei zuwa Jaden lo chuak chu sonia chuan pan nga lin Jaden iladam mo tinge min mutu rai lo kal lo ti in a pana ma se kar te chuan lo dang tlatin Jaden po chuan engtin ma chang lo gar te chuan sonia chunem tlu popin Jaden chuan kara lu sanin an tlan chuak zoi ta maka sonia chu ril run na taka chapin atlan liam chu athlir zuya chuti a omlai chuan Mr. Queen le Freya te chuan an lo thlir renga Mr. Queen chuan sonia panatum chuan Freya chuan kalsu ti in lo danga ma se Mr. Queen chuan ngai poi mo lem lo chuan sonia chu apan ta thau sonia chu phi thau nga lin kahma ami padang wangin I chap vela mo I lakah hian mithi anglek ka ni emni ti in avina sonia chuan Mr. Queen tuwa nge in ngaya kamang chei ni hi nangma wang ni lo se chu zak takin ka om lo tur tia avin chuan Mr. Queen chuan khang hun chung zonga I an chelo pai chu ka sheta shama lom ma se min ha shilte he kong hi nangma thana ni lom ati le chuan Freya chuan kalang ti in ron som zuya sonia chuan engtiangin nge kanun tia ilo boya ngai lawang ka kong dalai omlo phot chuan ka tha mang ati khum chuan Mr. Queen chu nui sakin a tha I tum ru ve hle mai I du song a pe thei che em kan enang chu ti in Freya nen chuan an kal san zuya sonia ho chu mi pa pakhathian lo zui zelin sonia chuan a hlau hle a chu pa chuan ron na in akwa chuan Jaden lo ni sonia autum chu sonia keima tipal over in press conference kha kapara man vekanya chu wang chuan she ang che khan ka om thei lo ani ti in thupa a choi nga la sonia chu hlim takanuin iladam tak tak mo ti in atak sa te chu en kwala chu ta chap chung chuan khang hun chung zong khan khoya ngei ome tinge min hu tu rai lo kal lo I thi tu amoka ti sin ti in a hawa Jaden chuan treatment la turin ramdanga thon kani a tu ma byak phalsak kani lawa ati chuan sonia chuan I thi tu a ka nga ya alo ti le sep Jaden chuan kanum shana ngai to lawang ti in a kwa a sonia chuan she chhuak thutin ahma a la fe saka mu kha ini em ti in a zota ma se Jaden chuan kalo kir chawa chutyang hmuna kalna hun ka nei lo ti in lo soye sonia chuan ka sha swa zo kem ni ti in a ngai to a Jaden chuan kalang le ti in lam chu apan puya step a chau chuan sonia chuan Jaden chu a en thale a Jaden chuan kalau en liamang che naktu ka zanje ei du ni la ti ya asom nu chuan sonia po hlim takin a chau ta ngal kar chunga chut nu chuan Jaden driver chuan Mr. Ford la fista khan kan mu ani lom ni alo ti chuan Jaden chuan ngoi mak turin ati zuya dik tak chuan Jaden nilawin a phir puizo ka ni a unaw patan sonia laka phuba lak tumin alo kir hi alo ni atuka chuan sonia chuan hlim tak hian restaurant a Jaden chu alo nga ka chuta Mr. Queen chu alo kal sonia ma a thutla in milo nga kem ni ti in a zo zuya sonia chu lom vak lawin engei lo ti don ti in nek om lo tak chuan a zo ta Mr. Queen chuan thil ei turin mole alo ti sonia chuan he dokan hi ka hausa vek to ati le a chuti lai chuan Jaden chu alo lut ve chia Mr. Queen in hmu chuan sonia hne na Jaden hian kan mudun ti kha asha MT in a zo zui kher sonia chuan Jaden local page chu sheve in kan top to ti in a changa Mr. Queen chu sonia bula kun nyam ngalin thu to pisiam theilo ke ti lo chuan ati sep Jaden po anbul lo thlengin Mr. Queen hmu chuan sonia hne na chuan tunge ti in a zot ngal sonia chuan ka bo sonia kanin mu fu mai moi ni hi alo ti vat Jaden chuan lo thu ve tur chuan a som nga la ma se sonia chuan a man lo a boil tuk lo ti sak ve vatin Mr. Queen la chuan chutiang chu ka va she ve lo ve nangma zo khian shil turi nei ni lom ni ati deuh khera
Sonia chuan Jaden chu enin tuna hian ka in puan anga yem ni Jaden hian sheta se engtin nge min nga yang ti in angai to a Jaden in diklo omem ni ti ya zo chuan angai to na chang har chuakin amela Mr. Queen chuan Sonia dara kwa pa chuan I omlo hlan khan I bel nu hi chatakin kalau en kola ti in Sonia ne na chuan adikem atikher ban vai khumin akal sana Jaden chuan in panin kara khan engma omlo adikem ti in azot nga la Sonia chuan lo thin khumin akun zui dai